Le chibai vek ula tun tumah chuan ah Christmas sanghnih 24 lo thleng turah hian eng angin nge ka thalai pui ten heng Christmas lo thleng turah hian kan hmuh ve dawn le Christmas inbuatsaih nan hian a pawimawh ber chu thawmhnaw thar te emaw maw kan bialnu kan bialpa te emaw a innghat lo va he lal lo piang turah hian kan thinlungah hian. Lalpa chu a lo piang ve ngem tih kha hi ngaihtuah ngai a, chumi avang chuan tun tuma kan insawm duh chu chang thlan kan rawn nei a, Jeremia bung 33 chang thumah chuan eng thu nge kan hmuh? Min au la ka chhang ang che, thil ropui leh ila hriat ngai loh chu ka entir ang che tiin Lalpa'n min sawm a, he sanghnih 24 Christmas lo thleng turah hian ka thalai duh tak. Heng Pathianin a min sawmna, Pathianin a thil ropui tak kan tana buatsaih hi hmu turin Lalpa chu kan au ve dawn lo ni. Nge nia sum leh pai nawmsik bawlna, heng khawvel lem ropuina lemah hian kan la innghat zawk a. Chuvang chuan in en chiang la, he hun lo thleng mekah hian sanghnih 24 Christmas lo thleng turah hian Lalpa au tu kan ni ve thei ngei. Lalpa inleng dunpui min duh a sin. A bialnu, a bialpa ni tur hi min duh sin. Chuvang chuan kan thinlung Lalpa hnenah hawng ila, Lalpa chibai i buk ang u. Chuvang chuan hun tlem te kan neiah hian Lalpa tan engtin nge kan len dun ve thei ang, Lalpan min auhna aw hi engtin nge kan chhang ve ang tia kan inngaihtuah fo theih nan he Christmas loh thleng turah hian hlim leh lawm taka Lalpa nena kan len dun theihna turin kan thinlung kan inbuatsaih theihna turin tuna video tawi te kan en atanga la kan thinlung Lalpan a thar mal min sawm a, amah kan auh ngei theih nan tuna kan ngaihthlak zawng zawng te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm sak leh rawh se. Amen.